Nabi in chercha hne farfai mu tole tolewa vazota chercha yero in farfai man changkai du awangin ala mu lau thu in alo chang pongpopin ring tolo turin a shil zui bok pongpop chu a chhuak zui nga la sende in alo dang akal na tur chu zot nga lin pongpop chuan alo chang thadu lawa sende in a shil ma kala phal tak lawa chuan pongpop chuan farfai bau chung changa chercha in nam hnoina anei rin thu soin a en thlak tur thu a soya win le fi chet po court lama changa we atli atlo chung changa request an nei thu vel chu an lo soi du na we chu shil she dun hle ma se shil nge ngai to ti in anin shil du na we po pang parking in run lut win in shil tum seta a theilaw fi chet chuan a room hadam turin a ti ta daya ama ero chu win chuan ka soye nge ti ta thawin fi chet chuan a chwa san nuwa winin anu thida na sha le sha lo chu we azota a der chung changan sha vek thu te chu a shila in pe mai turin a ti bok we ero chuan a ti ani lo thu chu alo au pui le vak vaka winin a lem chan du tok turin a ti tangot we lau thong tak chuan a kal san win chu klapa vakal zui ngalin zuwa va ina nabi in fini bula va boy pui tura ati chuan fini chuan ama boy pui ai chuan nabi boy pui du so karina wangin ama kal turina ti a ma se kon lada lo langin win bula chuan avakal ngal nol kon lada chuan kwa velin zu in lova as stress dire thei turin ka puyang che ti in a om vel chu azuta anin nim nai to hle bok nabi chuan lo mu ve vekin en po a en chadu law ma se win chuan nabi in lo en reng ti a mu chuan kon lada bula adu ve lo thu shilin nabi lampanin a tho san maka nabi chu a kai chuak ngal win chuan nabi bula ani je lada atum thu te chu a shila thil thleng zong zong hi ama thiam lo anga nga in a in thiam lo thu te chu a shil zui bok win chuan anu thi nuwa ani anu ang maya en kol tu aneya chan le a hlo thu soin mi tu po ama hnaya piang a chan zel awang chuan shathiam lawin sheomati em boka local bau lo ni ila kanu ala damanga nang po ni u naw nu chan lawin lim dewin kan om dun mai tur ti in chhir takin win chuan a soi zui bok nabi thu soi alo ngai thlawat lo le a rin lo awangin thu pha a choi mol mola nabi pon a thei ang tokin alo hnema an pahnih chuan ngaidam dilin anin kwa lai chuan chair chai hoten thla an lo lak sak zui bok chair chai chuan ve khe san boy pui zo nuwa win chu chingfel turin a secretary hne na a shil win lo lang le in we bula chuan cortical tur chuan a shil le a we chuan a kal lo tur thu soin twal thatu kani lo ka ti kha chu ka so sa don lo ti in twal thatu ani lo thu chu ala soi fana kon lada lo langin we bula pangpar khoi turin asoma an pani chuan huana anin zui phei kon lada chuan nabi le winin nai so zia soin jela alu tani chuan nabi in anei zong zong win fi chet le in thlengin anei sak vek tur thu soin we chu a fui porani berang chu we in angoi lawani chuan a tha ve tur thu a soi po chuan kon lada chuan I tha tura thlangfim khuro ital chwa theina turpo ani thei ti in a shil sak nabi chuan pongpop ne na changa kol dongin pongpop chuan sende ne na chair chayan zui thu le a hotel rock vek towa akal thu chu avasoya an bi ruk la in duty te pahni chu an lo chhuaka an niman anin ven chhok dan turan lo soye pongpop le sende chu le tin nabi bula an thu sha tang chu an vasoya nabi pon farfai ani nge ring bok pongpop la in chair chai nen anin rem siama wangin ani theido na mi ti in lo ring hlel dewa nabi chuan man lo se engma ti lowin a om mai to lawang a ti zui zat win lo lang le in apa bula chuan ani jela alu tani chuan engtin nge ati ang ti in lo zota fi chatin abula omtla to le atan kan omani ti kan sha ti rang alo ti thung jungin an ei turin kon lada lo ken kek chu alo chopa an chauka chuan an mei te po chuan an lo ei ve vek bok
an ke ke ya chuan kon la da chuan engemaw polin we hne na eitir turin alo hrilh hi alo ni a we bula chuan police te chu a kut da turin a hrilh zui bawk an dam doi ei an rui vek laiin we chu a tlan chhuak nabi motor siam that tum mek chu we chuan chemte nen va pan hnaya ma se nabi chu lowin dang manin we ani ti a hre nga la mi thatto lo tura ti in win tan po a hriom ni tuk thu chu a soi boka anui thati a hriat vek nuwa che po a huat na chada thatala tum sham shama sin ti in we chu a hril we ero in alo pom du lowin anin swa zui le ta chiama nabi vi atum chu nai tiu ti in alo mu mana we ero atlan chia pongpop le sende chuan police a kau mai lo chanan zota nabi chuan fin fiana nen a kal tur thu a soye anin beilaya cctv ami le ama kara camera lo omte chuan thla an lo la vek chu lo ni in tuna chuan we mu ma a farfai zon mu che ani mai a ti zui zat bok we chu ril ru ha takin lo chu a kon lada in lo kol po chuan ala du lo nabi alo lu zui ve nga la a chwa thaidan chu nabi chuan zotin ama puitu wa zot we chuan lo haider tlat thunga nabi bula police mantir don thau thawani chuan tivat tura ti in mind game khel to lo turin a shil feature lo lut ve zui ngalin nabi in document vel sign tur lo ken thu shilin a sign tir nuwa we bula me nei setin apal tlang ngei a be sei thu chu a shil zui zat cherchai chu nabi hne na chang message dongin klapa akal zui nga la klapa cherchai omhlan chuan an thian pathum chuan cherchai hotel ro ka chuan an vakala duty pahnih lo om chu pongpop chuan aman a chin fel tur thu soin akal zui ngal duty pakhat chu a khoi lain pakhatin lo ka atuma sende chuan hnunglama tanga lo vo ve thung duty te chu an da tha sok soka club lama chuan cherchai pon nabi alo ti le sek to a fini chuan alo soi fia ve sham sham bok win lo luta cherchai mi te a hmu chuan nabi omli om lawa zot ngal nabi a omlo thuan soi lai chuan cherchai mi te pakhat hian lo hria a cherchai ava shil zui ngal a thina rim hle ti alang boka nabi te pon farfai an va hmu a farfai chuan cherchai in mi tha veka tum thu a soya farfai chuan we pui turin nabi angen bok farfai chuan we ngai dam tur le ator ai zong zong aman ator vek tur thu a soya pong popero in athil swal ti chu aman atwa rang alo ti sak ve mia farfai ro beidong du lawin ku sui chungin dabi chu angen le a thil apal tlang hnem si a ti in nabi chu angen mol mol cherchai thin rim chuan fini chu a omna azota fini la chuan engma alo soi du bik lo cherchai chuan shwai chhuak turin ami te chu atira win chuan alo dang zui bok klapa om zong zong te chu cherchai chuan chhuat tir vekin fini shwai chhuak tur chuan atile a winin lo dana tumle chuan silain atin tlat bok cherchai mi te pakhat chuan cherchai bula an mi te abyak tlang theilo thu a hriu hnuwa man hmu takin an tlan chhuaka win sha thiam lo chuan fini bula nabi in eng thil nge ati azot an thian ho chuan farfai shwai chhuat tum chuan an lo langa mi swal an lo chho che boka wangin sende le pongpop te chuan kan lo ti boyang ti in an tlan chhowa nabi le farfai te po an lo bei bok farfai chuan nabi chu ama akal turin a shila nabi du lo chu farfai chuan min pui du ni chuan ka soi ang khan we pui ro ti in a shil zui zat nabi chuan farfai chu atlan chha san tangi nge ina chuan an pathum chuan an om ho le chap to a nabi dor be le lo ri win thin rim tak chuan alo luta nabi bula ama le ama hlau thon oma ain da awang chuan hawin chutiang om to lo tur chuan a shela a thu angai poimo lo wang chuan a hau bok kani po jela da tur che in ka shil to che a kani po ka chan to nangle zel chan tur che hian min be seyami ti in a vin zui zat bok nabi in win chu kwa in ngai damadila win chu thin rim em em in cherchai bula chuan na vakala nabi nai to lo turin a shil zui bok kon lada lo in rol ve in win chuan lo in rol lo tur le ama ti boy reng lo turin a shil zui zata nabi nen inin anglo ani chuan a hmangai te aveng him nang chuan
ikut itibol hlo ti in a chong khum sak saka kon lada po athin lo rim to hle cher chai bula firefight chwa tur le atop chep tho soin akal sana kon lada chuan apa in chutia win akal tir mai chu dur lowin I hlawami ati saka cher chai in tuna ama chia thain omzia omlo ti in lo soi zui zat nabi le win chu pona chudunin anin bia a win chuan ama le a unaw nu atin tawangin aswalman a muang ti in nabi chu a shil we in alo ngai thavek bok win chuan police ne na we a tak tak lawani ti ka suyanga a to vek towang ati chuan we chu chap zoi soi nakal sona win chuan miswal taka a chwa ka du lo ti in nabi chuan a thin lung a ri ema wang le a du ang mangai na adon ve theilo wang ti a soin farfa in nabi pula a shil win tet la ya we Mother's Day ya a wish wanga we re in we bula win muto lo tura ti te chu a soya win chuan chutia shom taka anu we re in lo ti chin chu a shat ngai lo thu a soye nabi in abula omtla tu le jela a omani pon ama akal san ngai lawani ti sha tir turin a shil mol mola chutia nabi in we chunga tha chwa tura a shil chu makati in I thin rim to lawem ni ti in zot nabi chuan hunkal to ani a ati swal mo chu a phur don thawalom ti in lo changa amma a we in ti na tum live video tikha kamamo to lawe ti in win chu a pe we chuan chutia win in police shilve ka tum tamai chu riruna in a chap chama jela akal lo tur thu a soibok kon lada lo langin apa kola club le we company chu sakadu ani chuan man mo turin a shil cher chai chuan we kola farfai kan kol ti a shat chuan a local mayang ti in kon lada chu a shil we chuan farfai lo kol tum ve mek bokin ala theilawa we chuan nangpo hian min kal san ve emni ti in alung chheman hle a ma se farfai ne na changa kol dong zui ngalin arin lo takin kon lada lo chonga iwa pa le imak pa in police ne na report che an tumelo ti in tu man andu lo le an mangai lo thoi shilin anui so vela we in farfai omna azo chuan ko la in katmak farfai mu adu ani chuan ama local tura shilin farfai thla ka thon zui ngal we po test nei tur chuan avakal ta a rei tak a nga nu chuan alo chhuaka winin chu eya som po chuan we chuan ka hodu ti in alo hnial mak ba chu ma om chu nabi chuan avabia a win ti lungai reng ka du to lo ti in we a shil we in win wangin min ngai dam ti na ami ti in ring lo deuh chuan a zota anin biak lai mek chuan hmeichhe pakhat lo lutin nabi chu alo khoya we bula kal nga lang atia nabi chuan win ti nat bel to su ti in lo dan chu atuma she deuh chung chuan we chu akal ta thau nabi in we na va shil ngal we chung chang hak chuan ina chuan an oma pongpop le sende lo langin nabi an ron ngai twa zui ngal pongpop chuan win le fi chat bula chuan engtika nge we jela inda don nabi a tha hun kherami in nga ti ina anga nabi in lo khap chuan pongpop chuan engwanga thudik soi theilo nge kani ati a I u naw nu athata nangpo tha atum cheya ama u naw nu ngei pu athat psychopathy hi ati chuan win chuan pongpop chu a hneka anin swal ta thuaka winin chuak tura ati chuan nabi shwai chwa tumin avabana nabi heroin win kal san theilo thu a soya win bula valetin win vakai le sak pongpop chuan sende bula ingai to ve lawami kan cha nu ni hi ati pon sende chuan adu dan ka za sakalom kadang thei bik lo ti in nabi in chanang ba ka a en lo thu le a feelings te ati bo ve to angai ti in atlan san da ya pongpop chuan va le thawin lo va ho tu le nabi bulla a ri tur thu chu a soya sende chuan nabi ikal san thei lawa ke chumin kal san thei ti in lo la koi le a pongpopin nangmani khamin kalsan ka kalsan ngai lo che ke chuan heng thil hi ato vek huna kan soi du nang tuna chuan a hun ri lo ti in a kalsan we chu farfai bulawa thlen chuan chwa turin cher chai a shil zui ngala cher chai chuan we phone lak sakin we na in ro lo na tur ra a in ro la wangin ka tor tir don ti in kon lada a kol zui zata ati turang ti ve turin a shil zui ngal
kon la da chuan win chu vakol nge yin win chuan biak na chan tur che ka nei lo miron ti buai su alo ti maka ma se kon la da chuan in nia bo thu ka sia ti in win chu akawa win po kon la da muturin a chhuak zui ngal kon la da bulova thlen chuan engei du ti in ava zota kon la da ero in ama adu thu le tuna ri chuan nabi adu sok thu asoya apa in nupuya ta na du thu asoi bok kon la da chuan apa ne na anin biak na chu lati top lawin angai thlak tir ve vek boka winin cher chai du anga engma akal don lo thu asoi chuan kon la da chuan ini ayin nabi ithlang zo ke lo ti in kol chu arukin akat ngal sewa cher chai in rem changa la in we bula fi chet le win chuan nang ayin nabi an thlang zo ka ni chu engei ngai sak bik rengang ti in a fui pora we ero lo tlom mai atum bik law fi chet chuan we hne na changa kol dongin ama motor chuan a shila man ho takin akal zui ngal win po alo lang zui ve bok we an va mu zui ngala cher chai te chu an ron lang zui ngal we an du ani chuan nabi ne na in thleng an du thu an soya cher chai chuan we bula nabi po an ron shwai lo I ma khwa an ngai mi alo ani hi an ngai sak tok lo che ti in a fui por li a we in min mangai lo ti in a chwa chal ta tak taka nabi lo lang lo se hlim dewin kanom towang jela te kalu pha don tak hi ti in thin rim zetin a soya winin ti top sham tura ngenin akal san lo tur thu a shil mol mola amali apa ani chu anu anga chung kwa an din tur thu a soya we chu nu ti a kawin du tok to turin a shil nabi in thlang zoka a to vek to ti in lo nar cher cha in idam tir ni chuan an tin a mai mayang che an mangai tak tak lo che ti in a soi zuya kan ching felange ti in silai chuan ka atum we in keiman kalau ti ange ti in silai chu cher chai ko ta changa lak saka ma se we ero chuan cher chai chu atin ta dai mai kaltir tur chuan a shela fi chet bula a chung kwa ati chha ta wanga ngai dam dilin win bula anu a tha wangin ngai dam dil zui bok cher chai chuan chwa turin ati a farfai an chel lai chuan silai chu in va beyatum farfai lo tal chhuak manin an zinga pakha chu akapa we bula tlan chhuak turati in athil ti swal chu aman mo aphur vek tur thu a shela jel alut lai a mu theilo thu le midang a mangai ang che a ama in mangai to turin a cha we chu har sa ti takin du thlan tur she lawina oma atlan chhiat chu atuma we tlan chhiat lai in cher chai chuan farfai silai lo chu sakin akap zui ngal cher chai in we ka tuma atin le lai in farfai bokin lo dang le a avoi ni nan farfai chu ka ani le a we po atlan che zui ngal police lo thleng ve le cha bokin win te pa fa chu in chunga an chau puya tha atum lai in we chuan cher chai secretary chu lo ka pin kon la da lo chel be chung chuan a ron lang win te chu a chwa lo ani chuan a fanu a chan tur thu a shil kon la da chuan tal chu atum lai chuan cher chai chuan we ka atuma win ron in pe in win sok a ka fu a police ron chau ve le cha bokin cher chai chuan silai chu a da a we in rem changa la in cher chai chu a kap ta chiama kon la da lo chap te chu anui so chiam bok damdo ina nabi te po hlau thong takin an lo thleng ve boka we po jela chang chap chungin a omdan chu alo boi ve veka win su thi nong hian a mu a win chuan min mangai ni lom ni tinge min tha tinge kanui tha ti in lo dem vak vaka ka hwa che ti in win chu abau zui ngal doctor chuan win chu a that thu a ron soi zui ngal nabi chuan en kol deuh chak boka win po a ron har zui ngal deuh mai a ron har ve le ani omna a zo zui ngal win chuan we chu atlo a we ero chuan win chu alo she to lo nabi chuan doctor chu bia in win ala sha ngem ti in a zot doctor chuan thil chalo taka tonga a hmangai te chan le a hlowa wangin a in khung bo mak ama hi ti in a thluakin thil chalo zong zong a sha lo thu le thil chalam hlir bak a sha to lo thu a shil we chuan win hne na min sha mi ti in a zota win chuan kanu nen inin anga ti in a hming chu we re netania ti in a shila we engma shilo chuan
keipu ka hming chu werin ni talom alo ti chuan win chu in sum thei lawin a chap ta hok hoka fapa ka neya la ka sak sak thina lom a hming chu ka win ania ti in win chu a hrila anin kwa ta vong vong mai e pongpop chuan sende tan pangpara pe a ngai damadil zui ngal ma se sende chuan alo ngai sak du lawa nabi in pongpop ne na kanin kar chu hun kal to veka lom ka thiani nia ila ka chang engma ka chu sak don lo che ti in a shelfia a pongpopin nabi chu ka hun kal to ania nang chu ka tun hun le ka ma hun turinia ti in sende chu a shel thlap thlapa ching chi chungin chance danga dil zui ngal sende chuan lo pom ta sham win chuan we chu arun shwai chuaka an lo hmuak thap bok nabi in lo welcome bok we in a shat lo awangin win chuan kabial nu nia ti in a hmel shat tira featured bula we chuan win lo ho don to empty in a zo zui zat featured chuan zol do dewin a lo ho thwai don ti in ina chuan an lut hawa win chuan pulhma a thing thi in anu we re chu we ngai dam mai tur chuan a shela pheng phelep lo langin nabi in thai tuma mi ti in win kut chu alo chela win ero chuan ka chel tla don ka bula om reng turin ka du alom ti in a changa nabi chu thawin eng pheng phelep chung change i soi ti ya zo chuan win chuan pheng phelep ming chu nabi nia kala ka changa i thlo bole hi ka du law chan le che ka du to law ti in a soya nabi chuan he pheng phelep po hi kalbo tur chuan a chaw tok to alom ti in anin kwa dun ta renga a top ta